ole ngai thatu te in vain chibai lewe kule ma lai hian lalram jo pui tak mai hi a oma chulal rama anlal tenu pa chuan fapa pakhate chau hi anneya an papa chu anne chun alo ni bok nen an duatin an mangai hle ni an chung kwa chu chung ko in mangai le hlimtlang tak mai hi an ni boka ma che ni kha chu an chunga chuan van duaina alo thleng ve tatlat maya an chung ko a pindana anom mek la chuan an in chunga chuan jakon hi ron lutin aron beita a lalfapa po chu lal ina chang chuan a rubo ta dai mayani jakon chuan a chena mun lampana lalfapa chu a thlopui mek la chuan tlang lal ramami sibai pakha chuan lo muin lalfapa chu chan chua tumin jakon chu a thalmang chuan a lo kap ta a thalmu chuan jakon chu fu ma se a thepui lawa amai ro chu anunna chan himtung chuan atlan cheta a mi panau pangte chu leya chuan a thlau thlata ringot mayani chu sipai chuan mi panau pangte te mai lalfapa chu an lal ne na chuan a hruai ta a lal chuan tu nge ni khoi chang lo kal nge ni min han shil te ti in alo zota lalfapa chuan kaming chu gretaria ani a golen jam lalfapa kani e ti in alo changa lal chuan ani mo golen lalram chu helai huna chang hian mun hlatak mai ani sin nangma chuan hole thechi chia chang ini don lawani chu wang chuan iba ne na chuan mi katiranga idam thani ti le kan ne na iom thu hi kan basya tir don ani nangma shuai tura an lo kalma lo chuan helai huna hian i om don nia alo tita a lal fel le ngil nei tak mai atuna wang chuan lalfapa chu alom hle ni amai ro chu van doi thak tak mai in lalin ami terapiang te chu ram hnuaya ahma a lalfapa grethara lo man to tu jakun khan alo man zel maya chu wangin golen ramlal nen chu a thleng thei ta reng lo mai ni chu tiang chu thilom dan ani chi wang chuan tlang ramlal chuan lalfapa gretharia chu fa ta na lak mai chu aril ruk ta a ama chuan fapa ane velo reng boka lalfapa grethari chu mi panau pang fing le fel tak mai ani wang chuan an lal ram tan nakin huna lal thatak alani ngei te po abe se hle ni jakon laka changa lalfapa gretharia chan chuak tu sipai khan fanu aneya aming chu gar lakini in amel tha in afing ema magic athiam bokani lalfapa grethari le garlaki chu kum inrual ve cha hini in an pani chuan an mi chia te ainang tlanga anin kom ngei ta em maya ni tin mai an pani chuan anin kom ta reng mai thina ni hun te lokal jelin kum enge mozat alo liam le hnuwa chuan lalfapa grethari le garlaki chu nula le tlangwala an lo ni ve ta a an lo puilin hnuwa chuan an pani chuan an lo in hmangai ta ema ni tinin an la in kom zia thim bokani ni kha chu lalfapa grethari chuan garlak in hena chuan garlak kanin hmangai thu hi kan nu le pa thi hena kan sia tir to mai do nem ni ang in hual na ne te po ka du to ni ti in a han soi ta a garlak chuan ma che han ngai twa chang le deu te grethari nang chu lalfapa ini a kela mineral ve mai kani si lalfapa inyangin lalfanonge nupui ta na inei turan don lom ni ti in alo changa lalfapa grethari chuan nilawe garlak nangma hi lom ka mangai chu wangin lalfanu kher nupui ta na ne chu atulna ka she velawani chu ba ka pa bu in ka mangai che ni ti hi min sha puya engma achui boy hlei nem chu wangin iril ru lo ti shom du reng chuang che kan nu le pa te ne na chuan in hual na ne kan du do thu hi kan shil don nia alo ti vele thunga
ti chuan lalfapa grithari an asuyang chuan annu le pa te ve ve ne na chuan anin du ton thu chu suin in hual na nei an du thu te po chu an shil ngal bokani an pa te ve ve in hual na nei an du thu an lo sha chuan an lo hlim dun em a chu wangin arang the ang berin anin hual na tur po chu bua sei ngal an tumani amai ro chu an tum dan le ruwa man ang chuan thil chu akal tuang le thei ta tlat lawa dragon bok kha lo in rul le in chu lal rama mi zong zong chu adoi mangin aron tim hil ta a chumi chung chuan lalfapa grithari le garla ki te chu aru bo ta dai mai ani dragon chuan lalfapa grithari le garla ki te chu a chen na puk chunga chuan shwai lu tin an pani chuan an tlan chhuwa theilo na turin shuin a phuar bet tatlata lalfapa grithari ne na chuan lalfapa a topa chuan ka thil tum chu a hlotling ta e ka kutai ta ni hi ti in phur takle lim takin a han soya lalfapa grithari chuan eng thil nge kalaka hian dui nei reng ti in a lo zo ta dragon chuan nang hi thlabia zan chi apiang lalfapa ini a katan ipui mu em asin nang hi in thoina na meya ka ha che ni chuan ke hian tu ma ina an hne theilo powar ro pui tak mai ka nei pha don ani chu tiang ang mi chu ka ni theina turin ka thil tum chu ka ti hlo tling ngei bokang ti in a lo shila lalfapa grithari chuan dragon te na chuan chu tiang ang thil chu ka chunga iti ma in voi khat cheu nangma hi be ve che ka duni ingun nam pakhat min pela ti chuan in be ka duni atita a dragon chuan lalfapa grithari chu alongai ne em ma ole te reng mai I du phot chuan kanin be nga ni mai alum atita a ti chuan lalfapa grithari mantur ngun nam chu pe in lalfapa grithari chu a phuar na hrui chu a phel sak ta bokani garla ki ro chu a ril ru lo nuam lo em ma lalfapa grithari ne na chuan grithari I chakna mang kha chuan engti kong ma in he dragon hi I ne themi alawang ani hi an magic aneya a magic mang chuan I be ni chuan engti kong ma in ita no ne ngai na aum don lawani chu wang chuan ka champui na imamu ang sulai du kan chunga chun vut a uma kabula hian ron lala ti chuan ka kianga iding reng don nia ti in a shilta a lalfapa grithari chuan garla kin ti tura a shilang chuan do kan chunga vai vut chu avala a garla ki bula chuan dingin garla ki dragonin a phuar be na hrui po chu a ti chhia chak ve ta bokani dragon chuan me al mangin an pani chuan ron be atum ta a chu vele chuan garla ki chuan vu chu thamin amale lalfapa grithari taksa chuan a the ta ve a chu wangin dragonin a ron be na chuan an mani chu engtin ma atina thei talawa chumi aya chuan thilmak tak mai hi lo thlingin an zawai mai chuan chu pu chunga tang chuan bovin luilian em mai chunga an lo ta ringot mai ni tuipui chunga an hanum vele chuan garla ki le lalfapa grithari chu an pani chuan sanghaliana an changta ve a dragon po chu tuya chuan thlave in tuya a han vele chuan a chakna zong te a hlauta a chuwang chuan lalfapa grithari le garla ki chuan olsam te in an hne ta a tuipui chunga chuan a pil ta ni chumi nuwa chuan lalfapa grithari le garla ki chu tuipui chunga chang chuan vaukama an hleu chuak ta a vaukam an han hlen vele chuan an pani chuan mishinga an lo changle ta ve ni lalfapa grithari chuan garla ki hne na chuan enge ni thilum zia kha ti in a han zo ta garla ki chuan dragon ti hian tui an hlawalum tui chunga shwai lu kha amma kan hne the dang kong chhona ni ti ka shia da wangin khatiang thil kha katita ni ti in thilum zia chu alo shilfi a lalfapa grithari chuan ani le
tuna kan omna hmun hi khuilai nge ni reng kan lalram hi helai tang hian alhavia vem ti in azur le ta a garla ki chuan late reng mai kan lalram thleng tur chuan hun rei ta kalkunga kan thang angai don ani helai hmuna changa lalram hnai ber chu golen lalram ipa lalram ani ti in alo shile ta a Lalfapa grethari chuan chu thu chu alonga even ma tak mo chu helai hmuna chang hian eng tiang hlang nge ni ti in alo zor le wata garla ki chuan ke man rei lo te chungin ipa lalrama chuan ka hruai thleng thei che ni amai ro chu thil pakhat ero min tiam ve anga yang alo tia Lalfapa grethari chuan eng thil nge ni garla itan chuan eng thil po ti kain huam renga lom alo ti ve le wata garla ki chuan inlal in ithen ma lo chuan ichunga eng thil po thleng che tui in turing khoya ma ikal tur ani lawang chutiang chu iti ni vai chuan kan chunga hian thil thalo tak alo thleng don ani chuan he thi hi lala i or reng don ni a i taksa changa i da chon ani vai chuan ke hi min theng kil ngalanga ke ma ni lo nupui dang inei mai don bokani chuwang chuan khongai takin ka thu choi te hi sherengang che ti in acha mulmula Lalfapa grethari chuan ole de reng mai i thu choi chu ka lo shereng do ni a areng thuwa engtin nge chu tiang chungchanga te ilungai the chu kammangai chun chu nangma hi ini a chu wangin nangma lo chu tu ma nupui ka nei don reng lawani lo lungai reng swang che ti in alo nem ve boka garla ki chuan dudang grethari ka thil soi jong chung te hi kan pani tan apoi mo ma chu wangin khongai takin lo ngai poi mo shamla lo zum nge yang che ti in alo cha nun le ta a Lalfapa grethari po chuan ole de reng mai i thu soi chu ka relwa ka lo vung rengange chuan nang ma shwai tur che in ka lo kir le thuayang alo ti ve le boka garla ki po chuan along ha reng tur thu suin grethari chu film khur turin alo cha nun le mola ama chu magic thiam aniangin aku chuan thilenge moni hi a han te chewa ti chuan mit khap kar le ka chuan Lalfapa grethari chu anlal in kongkhar pui ma chuan alo reng to mai ni amai ro chu thilmak deuh mai chu ahma luka chuan kongkhar chu angin langma che Lalfapa grethari chuan awa thleng thei ta reng lawa meltam takal tuangin inshema che kongkhar chu a thleng thei tlat lo mai ani darkar tam tak chon mi alawa kongkhar la lu tuma akal char nuwa po chuan kongkhar pui omna chu a thleng thei ta tlat lo maya nila chu a sa mai bok nen tuna chuan a chawin a tui hal tu ma chuwang chuan abiang nu garlakin a hnena a thil soite chu a shereng thei talawa a tui hal awang chuan lui omna chu panin lui tui chu a in ta khol mai ani tui in tura lui kama a thin thila chuan a chicken la chu nim chunga chuan ada a sha zui to lo wang chuan ala le to lawa chuti la chuan anule pa te la le la nu chu lui bula chuan lo kalin an fapa gritharia an ron mo chu makan di in an hlim dun ma lal chuan ka fapa du tak nangma ini turo aron tia gritharia chuan anule pa chu inin ema kani kapa ti in hlim takin alo changa anu po chuan hunre tak an zon to thu te an ngai to zia te alo shilve mol boka an chung kwa chuan an hlim tlang hle maya lal chuan ti te lal ina ikir va tiang mi te po in he chan chin lom tak mai hi an sha thuna chuan an lo lom ve don masin ka fa ba alo kir le hi alom na jo pui takin ka bua sai don ani atia ti chuan lal in lam chu an pan ho ta ni garlakin achipek lui kama akal santak de awang khan Lalfapa gritharia chuan tlang ram lal rama awom na chu ashe to reng lawa ahmangai anu pui ni mai tur garla kitchen po chuan a the ngil zo ta vekani hun rei tak anga wang to hnuwa po
Lalfapa Grithari chu ama shwai tura alo le tak reng lawa wang chuan garla ki chu alo lungai tu ema thil thleng tur mangbu chu alo she thiam ngal vek bokani engtin nge ka ti ta kang khongai takin min pui sam ti in atong trai ta a re laute a chuan van lama chang chuan o hi a she ta a o chuan mishing nuna hian har sana le mang an na te buai na te kan sha lok lo te kan nuna alo thlen chang awm thina ma che be dong lawa be se na nung ne na malam pan sham thin te chuan atu pa hlim na le lo tin na an chang le nge thina ni aron tia chu chuan garla ki chu be se na le chakna thar run pele in ama chu vut chuan a hanin the vele ta a ti chuan mit khap kar le ka chuan Lalfapa Grithari a tui in tura akal na hmun chu a thleng vele ta ni chulai hmuna chuan Lalfapa Grithari an anu chia thipo chu hmu in ala a ti chuan Lalfapa Grithari ate lalin lampan chuan akal ve ta a ama she tu tur ber Lalfapa Grithari an ama asha to box silawa wang chuan chulalama chuan ama she tu le ama mi sha tu ma anum silawa chu wang chuan a ei tur te a hmu the na turin in hlo na tura zonanga ni ti a hria a na tho tur chu a han jong kwal ta a reiwak lawa chuan ran engkol tu nula in ran te alo veng lai chu hmu in a te na chuan in hlo na tur avadil ve ta top mai ani ran engkol tu nula chuan garla ki alo hmu chuan nula mel tha le fing tak ani ti alo she the nga la chu wang chuan aran te engkol pui tur chuan alo du ve ema ran chope tu le ran in engkol fai na te thok tur chuan garla ki chu alo ruai ta hlo ani ti chuan garla ki chuan ran te chu chope in ran in chung chu ti fai ngai piang te a ti fai ta chi a ram hmaya te kalin ran ei tur nim na te avala khom thim bokani ama chu nula fing le them thiam tak mai anyangin sakor jin siam te chu athiam ema ni kha chu ram hnuaya ran te alo ven lai chuan sipai pakhat sakor chunga chuang hi akianga chuan arong kala garla ki sakor jin siam moi tak mai chu ron hmu in siam sak ve turin aron nge na garla ki chuan sakor jin moi le thatak mai chu alo siam sak ve ta a chu pa zara chuan garla ki chu chula rampum pui maya chuan alo lar ta em mai ni ni kha chu Lalfapa Grithari chu sakor chunga chuangin garla ki bong ven na bula chuan aron kalta a sakor jin chu alo thola garla ki chuan lo she thiamin Lalfapa hne na chuan champui nga yem Lalfapa ti in alo zota Lalfapa Grithari chuan ka sakor jin hi a thawak lo ni in ka shia alo tia garla ki chuan kan ha thona hmuna min lo zui the ni chuan sakor jin chu ke man a thar hlak kalo siam sak don che nia alo ti wata Lalfapa Grithari chuan tak mu kawan lom don ve ole kalo zui don che nia chuan nang ma him ni kan lal rama sakor jin siam thiam em lar em mai hi ti in alo zota garla ki chuan kalar le lar lo chu ke chuan ka she ve hau lawa ma che sakor jin chu ka siam thiam alom ti in alo changa ti chuan an pahne chuan in zuin garla ki na thona hmuna chuan an kal dun ta ni Lalfapa Grithari chuan garla ki chu a she to reng lawa garla ki chuan re lo te chungin Lalfapa Grithari dan chuan sakor jin thatak mai chu a siam sakta a Lalfapa Grithari chu alom ema kalom hle mai lomanatan enge kapek viang che atia garla ki chuan thil dang engma min pe ka ngai lo ve ma che thil pakhate ro angen du che ni in hual na inei huna in hual na huna chuan min som vela chu ba ka in pui tur le na in thuna bul nai te a chuan katan thuna tur min lo bwa sai sak ve bok don nia alo tia Lalfapa Grithari chuan ithil du chu karin ang ani haulo mai ma se idwang chu ka ti hlodlen sak nge yang che ti kan tia me
naktuk maya hian kan chen lal rama kan pui tur va en turin ka kal tu na lalfanu pasari te chinga chuan nupui turatana kadu ber ka pathlang do na ni kalaule le huna chuan kanin hual na po bua se ngala anianga chuta chuan kalawsom don che nia atita a chumi tu ka lala chuan lalfapa grithari chu an chenom lal rama chuan anupui tur thlang tur chuan akalta a lalfanu pasari te chinga chuan ahmel thaber chu anupui tur chuan athlang chuak ta a chumi nuwa chuan an lal ram lama chuan anupui tur chu longmangin ashwai ve ta ni amai ro chu lalfapa grithari chuan ahmel thaber thlang ma che athlang fu wang don lo ni ena alanga chu lalfanu chu lung oina nei lo le phun chiar em mai hi alo ni a lalfapa grithari ne na chuan hetiang ang longleng chelu tuka te engtin nge min chuan pui the chu ti in a han ang ngal ringota lalfapa grithari chuan longleng ni hle nem longani hi longmangin kan laram lam kan pan me kani eng anga change mu ibe chele ti in alo chu ta lalfanu chuan ke ma po nulam mel chale fing tak kan angin ka chuan na tur longpo a jo puin amoi em turani ringot hetiang ang long nara maya chuan hi kain me velawani nang hi hetiang hian I pachiani ti hriani lang chuan pachalatan ni che ka du reng don hleinem zui po ka zui top lawang che atile ta a lalfapa grithari chuan nupuya ta na anula thlan chu athlang fu wang don lawani ti ain che thiam ve ta a amidu chung takpo ani don lawani ti chu achiang hle bokani lalfapa grithari le anupui hual lalfanu chuan grithari te lal in chu an thleng ta a chuta po chuan lalfanu chu amut ala fu the chuang lawa lalfapa grithari ne na chuan hei himo in lal in chu ni ve a avan hluin avan te em ve a han tele chanta a lalfapa grithari chuan ate ti mo ma chi achunga hian pindan sang khatla ya ve boka sin engtiang takalian nge moi du le ti in alo zuta lalfanu chuan ifak moi chop vel mai chu kani a hluin ate te mai himuli moi lo bok chi atile nunga chumi nuwa chuan lalin chunga chuan an lu don ta ni chumi tu ka chuan lalfapa grithari le anupui hual lalfanu te chuan in hual na lalina chuan an nei ta a lalfapa grithari an alawin tiam tuange chuan garla ki po chu chom ani ve boka lalfapa grithari te omna bul nai te a chuan atan thunna an lo siam saktange bokani an thutna bul nai te a nuladang alo thu vengot mai chu lalfanu phun chiar le lomna ne lo tak mai chuan alo ngai mo le ngal em a lalfapa grithari ne na chuan zonula chu tu nge ni engwangin nge kan dukan bula lo thut ve ngota a han tile ta a lalfapa grithari chuan kan lalrama sakor jin siam thiam ber mai ni hi ti in alo shila lalfanu chuan sakor jin siam tu ve mai hi kan in huan ani ya kan bul nai ti a I thutir velamo engril ru nge moi putle ang lo le lu tuk mai atile ta zek maya lalfapa grithari chuan khungain kan in hual hmuna le zel hi chuan tlem talin hanin sum ve deuti ti in alo khapa chuan lalfanu chu ati thin urta a engting nge khatiang khan min chungkum thei chu ati ton to na chu lalle chulai hmuna ho zong te chuan mak an titlang hle hlomani garla ki chu a thuna tang chuan loading chuakin ngoi te u ke hi helai hmuna hiam buaina chiam tu mai kani mel hle mai chu wangin kalo wakal chuang mai ange atita a lalfapa grithari chuan nilo ikal suna ngai lawang ke man ka som chelum alo ti wata garla ki chuan lalfapa grithari ne na chuan lalfapa thilpek chete pek ve che ka duni ilo pom nge ka be se he thi hi lala I ngonga khan or turing ka du che ni chuan I du thu samte ati hlothlin sak nge yang che ti ka tiam bokani atita a
Lalfapa grithari chuan thi chu lom takalo la in angonga chuan aur ngala chutia garla ki thipek ahan orle tak vele chuan athil lo thengil to zong te chu awa yin ashe chuak le ta veka anin chendona garla kin anne athil zoi zong te po chu angai tuana chuan lo le in garla ki chu a Hmeichhe mangai anupui hual ani chu ashe chuak le thei ta ni Lalfapa grithari nupui hual lalfanu phunchiar takmai chuan grithari an thi awr chu lopo thlak sakin engtin nge hetiang ang thi thing lutuk mai te I ordu jok le alo tile ta a leya chuan thi chu apai thla a amai ro chu angonga thi chu omto lo ma che Lalfapa grithari chuan garla ki chu ammangai ani dan te an panni a tuipuya sanghaliana an chandun lai te dragon an ne dan te le an thutiam zong te chu awain angai tuana chuan alo le ta vekani grithari chuan garla ki ne na chuan garla du tak nangma ini ti ro ahan tia garla ki chuan o keima kani lom atopa chuan min she chuak le ta ka wa han lom takem alo tia Lalfapa grithari chuan alo theng hila wang le athu choite azum lo wang khan ngai dam adil mulmula Lalfanu chuan enge mothil omzia hi ningai le ka she thiam lo hle mai he nula mol ve tak mai hi kanin hual na hian iron chum ve a chu mai po chu du tok lovin kan thut na bul nai te a ila thut tir chui le ngal tuna he chi thing tak mai he nula ina pek che hi lom takin ilola dong zui le bok a zia ka shelawani ne lutuk mai atile tatun tuna lalno chuan ole lalfanu helal in le helal ramathil engkim mai hi ingai ne pin idulo em vek mai ni in kalau sia a chuwang chuan ka fapa ne na inin hual na po hi ngai tua that le idu in ka jing adikem ti in alo zota Lalfanu chuan o te reng mai in lal ina hian omve ka dulawani kapa ne na kan lal rama kirle ka du ni ti in alo changa lalbo chuan an lal rama da kirle chu anin huam vek thu alo zoi ve ngal vat boka ami zia thalo le ngei tak mai awang chuan tu po mai chuan an lo ui lo tlang em vekani chumin nuwa chuan lalno chuan Lalfapa grithari ne na chuan ka fapa he nula hi tu nge ni ti in ahan zota a Lalfapa chuan anu ne na chuan garla ki chu anula mangai ani thule an ne na dam taka alo thlenle thei champu amma chu ni thu te ashil ve ta a lalle lalnu ne na chuan dragoni na aman laya garla ki pa ina achan chwa dan te le tlang ram lal rama Lalfapa anga a chen zui tak dan zong te chu a soi ta vek bokani garla ki chuan ma che lalnu du tak ke hi lalfanu kan velavani ti in thlashung takin alo suya lalnu chuan tu in nge Lalfapa in lalfanu chau nu puetan anei thei ti soi renga Lalfanu ini ve kher anga he ni nula mel chale fing tak mirelu thatak mai ini a chuwangin kan fapanu puetan hian kan du ta ka je che ni alo ti wata chumin nuwa chuan tlang ramlal rama chuan thu an thon ta a garla ki pa le Lalfapa grithari mangai takalo engkol tu lalpo chu ha chan chin te shilve in de na tel tur chuan an suma amni po chu phur takin an rongkala ti chuan Lalfapa grithari le garla ki chu lalina chuan ropui takin anin neya andam chu zongin nu pahlim takle in mangai tak an lo ni ta chelani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka chuile e tuna chuan pathian thuthiang hlim ilongai thla liang u chanchin tha ma thaya jiak bung sari na chang sum pahni na thu hi kan chiarange chuti chuan thil engkim mi in chunga antia in du turanga piang chu mi chunga po ti ve ro u chu dan thu le zol nei te thu ani reng si a midang te chunga rilru chetak putte hi a pathian thu lawa pathian du zong ani mia lawa
pathian chuan mi tu pu mai hi in hmangai tlang tu le mi ten kan chunga ti tura kan duang boka midang te chunga pu ngil nei na le thatna lan tir thin turin min du ni khovela kanom chungin ring du te hian kan tura kan seng thin chuwang chuan kan nun hi uluk takin lalpa thi chungin mangila kan du dan dana mai lovin lalpa du chung engi ani hi ngai thwa thinela thil engkim kan ti to na piangin lalpa ro puinan zel ti ila lalpa kan hmangai na wanga chual kan kalsan ani chuan lalpa kan chunga alomanga ke ni pu in amal sumna kan dong ve zel do na ni